Engvangin nge Salma Hayek-in a pasala hmei fa enkawl a inpeih reng na chhan? Salma Hayek hian a pasal chu then lova a hmei nena an fapa chu enkawl a duh theih tih hi in lo ngaihtuah ve tawh ngai em? Sanghnih parukah khan Salma Hayek leh a pasalte inkarah chuan buaina lian tham tak a thleng a, a pasal Francois Henri Pinault, Billionaire chuan Salma chu model Linda Evangelista lakah a rinawm loh san a. Linda a rai chuan Pinault chuan naute chu a fa angah a pawm duh lo va, mahse Salma erawhin thlahthlam sak a tum hauh lo. Hmangaihna nena a pasal leh a hmeite fapa Augustine chu a nuna lawm lutin Salma mitah chuan Augustine chu phurrit a ni ngai lo va, pawisawi lo naupang enkawlna leh hmangaihna mamawh a ni tih a hria a. Vawikhat pawh inngaihtuah lovin Augustine chu a fa tak tak ang chiahin a enkawl a, hmangaihna leh ngaihsakna te pein a pasal nena an inkar pawh a rilru thatna vangin a keh chhe lo va. A pasal Pinault pawhin a nupui thatna leh dawhtheihna te chuan a rilru a hneh em em a, a nupui laka a mawhphurhna te hlen that a, insiam that tumin an pahnihin an harsatna te an hmachhawn dun a, Augustine an enkawl dunna kawngah pawh inthurual takin an chang dun ta a ni.